fanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma bung somni pathumna chumizana chuan thangki mate thian ho chu Lianruma te ina an lenga pichu mi chu amu hil bor to a zaliana chuan Lianrum engtia malak zel nge itum ke chuni ila kanlal suak chinga hi adam to lo to pangle ati a rolo apo chuan ingil nehin zai ido theile maikati keipo ni ila kathat dai to nge yang alo ti ve chara Lianruma chuan kangil le bik wang po anilo kadin mun anga hian ding ve ta ula in mei che mangai tak nu le pa chu in that thei bik kher lowang ruwa man na em po ka nei chan lo a che tho da na zirze lin ani mai lal suak chinga hian a fanu chu min nei tir lo thei to don si lawa chu thuka atan shemna na a om thei chuang do nim ni a fa pala achan chu ani der to boxi a ati a thangki ma chuan ni e alal na tlang ai o tu tur ini don le ngala atan zonga shom khopang ti in alo tu ni ve a naktip nak thai hian lal suak chinga upa shilkhu matele tlangwal panga te vel chu Rengpuii te nu fa lam turin an kaldona Lianruma chuan a hanti a chuta soi chun zom le in hemi chungchanga po hian katur luidu lawa anupui le afanu te chu engtika emo a hruai ho tho donin ka hria a hanti le chara thangki ma po chuan afanu ina du zia chile amangai zia che a hre chiang to boka film kar le rin hlel tur omia lovinanial chet alak don ni alo ti vele a rolo a chuan a fa parwang a muzet khachu min mel tur na sat khamo ti in anui deuh haka zaliana chuan thutak fe hian keini po kan film khurve viau chu anga yang alo ti bawa Lianruma chuan Rengpuii te nu fa anwa hruaina tura po hian kalve thei ula a tha angmole alo ti chun zom zata chuti lai an khorol thar pani te chu Lianruma te ina an ron lang hlola uthangkim in thian thumin upashil khuman amudu chewani a hanti chuan Lianruma chuan hankal to u keini chungai to om kan ni lavania alo ti thuaya thangki maten an chin san nu chuan Lianruma chu ain ngai to awang fanga upashil khuman thangki mate thian thum a ko na chan ni o malang po chu arin zon thiam mai reng ani ti chuan an hun tiam ni chu thlengin lal suak chinga upashil khuma le thangki mate thian thum le tlangwal dang pahnih te chu an lal nu le lal fanu lam tur chuan an thok chuak le ta a chumi tlai chuan lal lura khwa atang chuan lal lura upa pakhat le tlangwal pathum ngot te chu zual kovin an ron lang hlol maya naupang tual chai ho chu Lianruma te in omna lai an han zota naupang ho ten Lianruma te omna la man soya chuan kal zelin Lianruman anin kota arbom alo ta kut chu an zuk mungal thwaya lal lura khon bol upa chuan e khai iwa boy om nak ve a hantilar lara Lianruma chu hoi chuak watin an mel a mu chuan ading chuak ngal zata khai o sukte kho upa tela ni che uchuan rin lo taka inron lan te thut ni alo ti zungzunga lal lura upa chuan kan ron lang hlol zonga ni e enge nang ni zok in tha chhoze lang chumo alo ti let ve thuaya Lianruma chuan tha ani mai ti to u in chung lama ilu tang u ti in chung lama chuan an in zui luta lal lura upa chuan khonge inu kan tlangwal te khan inu chanchin an soilua ma ti in thutna rem chang la ya chuan a han thu a Lianruma chuan a thazele nichin mai khan then oma sona kalta ni kha in mudu de vem ni kawa awange ti le tho chu arwal ngala Lianruma te nu fa chu reilo te a lo let le thwain Lianruma chuan an mi khwal te chu anu a han mel shatir ve zungzunga kuthing mewa in chibain alodam thazel po chulom oman ti zia thu an shila pichu mi chuan inron kalna ahla wangwang boka thupoimo tak kenga lo kalin ni karing te ngota anti a mi khwal ho chu in endeu shek hlomin chuta lal lura upa chuan zual ko lokal kan ni a hanti a Lianruma le anu chu angai na shat lo mel zeta in mel ralin lal lura upa chuan ti hian a soi chun zom le a kan lal pa pon she omati in Lianruma tak phei chu a mai za khop mai ma se ti lo thei lo din hmuna ading ta si kan lal fanu
Hnamchawm ana ani ati chuan Lianruma chuan thil omzia aman thiam ngal mai renga Lalura khwa a cham lai po khan an lal fanu chu adam lo to kha ani a Lianruma po in lal fanu chuan achezia atangin ama chu adu ani ti po hailo pi chumi chuan avan zia lo ve chu Chhangte in thashun na turem ni ngai ka fapa hian apui theina chewa omani phot chuan apui em ang cheu alo ti ngal zungzunga Lalura upa vek chuan Lianruma nu a chan zongi hriat coloring lova ka han soitlang lo anga kan lal fanu chu in lal fapa chong vora nu pui turata na biak to kha ani a ati lai chuan pi chumi chuan o ani takmo kha ti chuan engtia na nge in lal fanu chu ti in han zot let ve ngal thwaya Lianruma palai te shwaya alo kalchum khan kan lal fanu chuan Lianruma hi alo mufu in alo mel du in angai na ngal hle a kha wanga aril rupo thlak le kha ani nge eng angpon kan lal fanu chuan mel du in du hle ma se kan inkar thu kha asai sa ta nuai mai boxi a khamini atang khan kan lal fanu zia chu adang sotin Lianruma kan kholama aron kal khan nupui nei mai tur ani zia po asheve veka khada tang khan achaw zwalin Lianruma ho nu phe atang kha chuan adin hmuna chezwalin khumpo ala tho san lo reng maya engma a eidu boxi lova Lianruma ming hi alam renga kan lalpa mang angin tlom le za po don lovin minron tir tangot mayani hi ati chuan in chung chu khwa wang kallai ang main are hian are duka ni e Lianruma chu nupui hwal lai nei ani a Lalura tan po lamkal zwal ko tir chu thil nuam tak ani bik hau lovanga ma se afanu anei chun liaw liawin ataksa athla mek chu ani boxi a Lianruma te nu fa chu angai la shelo zeta in mel ralin lodon son mai dan tur an shebik lova Lianruma nu chuan avazia lo emvi o muang ban cher chor chuan a hanti hul haka Lalura kho upa vek chuan ni e ati ngai na takpo awang ani a hanti hul ve haka pi chumi chuan taya engtin nge ni ang khalam kha chu I thu ni te se a hanti a Lianruma chu a in ngai to aboi hle mai lal fanu Hnamchawm chu alaina rualin khwa chuan kalta se atal boy palang ti chu thil hlau thon om ve takani Hnamchawm chuan adam pui nge yang ti po a in ring ma se atak sadam na ringot ai chuan a thinlung adam chuan chi lo chuan a hnu zela thilakal swal thei ti po angai to athleng veka ma se ama wanga thi na khuma mu mek ani boxi chuta Lianruma chuan tum khatna na chu han kalila ti dan kong om zel mayang upashil khu mate thanglan hian kalila a thata kang ti in aril ru chu a han siam fela ma se anu chu alakal san ngam che asilo Lianruma chuan ngai dan siama wahar em kanu hi kala jin chwa san ngam silo a han ki a pi chumila chuan ke chu ven thon tur ka om lovania alauti wata Lalura upa chuan I local the ni chuan inu chungai to ha du su dule tlangwal te hian inu chon lo enkol mayang alo ti ve a Lianruma chuan akhai chutiang ngai love kanu ina in huam tho chuan ka kal the ni mai lom ati ve ta ka chuan Lalura upa chu a thodeu huai nge an kholama hole ngal mai chu an han rota Lianruma nu chu lo ompui turin tlangwal ho chu a han ti zet na a Lianruma le anu tlom lak zong taklo ni in chutiang in ti ai chuan ka zui lo to pang che o ati tlat mai si a ti chuan ani la chuan Lianruma ho chuan khwa chu an chwa san le ngala upathera chuan an mi khwal te chu tu te nge an ni a she boxi lo Lianruma hovin an kal le ngal chu an si a an kalyam thleng chuan a thlir renga a buzui de ngata Lianruma te chu an kal chak viau nge khokara zanli zet riakin chunlo na chuan Lalura khwa po chu an lut ta hlol maya laltwal zola mi pui pung khom an mu chuan man mu zetin an tlan ta hloka khomi pui ten an upa le an khotlang wale Lianruma chu an lo mu in makan lo ti ang reng viau mai Laluran zwal kova atirte hi arin berber te ni in an ni ti lawa chuan an khobol pu cha in lal fanu Hnamchawm na chan chu an shia ani
Lianruma te chu lal ina chuan lut tlang halin lalluran Lianruma alo hmuh chuan pasaltha in lo thleng ta mo tlang aupa Lka han khontir masazet te alo tinga zungzunga lal ina upadang ho omte chuan Lianruma ron lang te thut chu makan ti ve viau thomai lallura chuan ain thup seng don lo ti chu a hretlang sa veka ma se a fanu anei chun ngoi chu thi ngamina na chu ani si a aril ru po chu a buai ve map mai aril ru te chuan Lianruma chu a fanu nei mai tura thawo te chu adu rum hiala Lianruma chuan lalpa zu chu tlem a han tema ti chuan lal fanu Hnamchawm mutna lama chuan a kal hnaya aril ru ero chu a hmangai Rengpuii laka a thung lal fanu Hnamchawm chu a han ena a hmel dang bem le a mit khur thuk takte a he ro khir riap te a hmu chuan rei adai pu a ring shan to lo a khonga in a lainat viau mai lalnu chuan mit sen ra Lianruma chu enin i lo thleng ta mo heta hian lo thu hnai te ati sapa Lianruma po chu lalnu kyanga chuan thu in Hnamchawm chu a en le wangwanga lalnu chuan chemte ente hei Lianruma po alo thleng to ania I hmu chakin a hming po ilam ani lom ni lo meng to ta che ti in beise na mit meng nen chuan a fanu chu en kya wa Lianruma chuan omdan tur a hrethiam lo khop mai Hnamchawm Lianruma kani kalau thleng to ania a han ti ve supa lallura po chuan chemte thoda che hei Lianruma po lo thleng to ania ti ina fanu chu a han ko mola Hnamchawm chu aron meng diara ma se ni khwa hria angpon na to lo amai mit ching le azui ngal ta dai maya amar an han dek ngal thwaya amar chu alo la phude deta lallura chuan pasaltha iti dun lokang miang ti in a han kalshan puya an khwa lam zola chuan enge thleng zela lal suak chinga chungchang te chu a han zot le te a Lianruma po chuan nuam ti zan lovin lal suak chinga te chu a fanu te lam tura an kal thu te in nei na chungchang po kal tlang pui an la tum zel thu te tu na ri chuan a fanu wang chawa lal suak chinga hian che tho ngam ri lo ani thu te chu a han soya lallura chu in ngai to amuk mel fe hian a en ngai en chuan a thuta renga chuta ka fanu ve hi zong atia a soi chun zom thei ta lo riat kwal no in a kut tum chu a hum ru ngora a khur sai hlaka lal ro pui le ming thang bianga chuan a voi khatnan mit tui alwanga a in sum hle ani ti chu Lianruma chuan a hrethiam maya ma se ti theidang anei bik si lo han hnem ngai na a shebok si lo omdan thiam har ati khop mai chuti lai chuan lal fapa chu aron lut hlola Lianruma chu a en vungvunga nangma hi emni ka u ti dam tu tur a han ti te tonga mi panau pangla a ti taka aril rualang ang chu ala puak chwa pui ve phong mai zel si Lianruma la chu chiang zetin a en kalmai boka Lianruma chu azam chelek lekani lallura chuan chap in sum ti sha tak mai hian taite khatinan tong phong ngai lo I u chu ati dam theile theilo ala chiang bik lo ti in a fapa chu alama a han potnaya lal fapa thu soila chu lal in chung om ho chuan an she ve vek boxi enge mothil om ziani ngai le Lianruman kan lal fanu ti dam na tur sha emni ti in an lo in zo ru sep hloma lal fapa chuan kapa kanunen po in soi kha ka u adam na turin ti ni lom ni pasaltha ini pasaltha pakhatin ka u atidam don an ti a nangma po in itidam thei mai lovem ni ti in Lianruma chu a han en le ho a Lianruma chuan taite I u chu engtin ma om lawang adam le em ang ti in achal sam chu a han chul saka chuti lai chuan lalnu chuan Lianrum local thwai te ti in ron awa Lianruma po chu lal fam numut na lama chuan a thleng phei thwaya lal fanu chu alo tong vai buala Lianruma ming alo lam sek chuni in Lianruma chuan
lal fanu Lianruma kani lo har to ro ti in Hnamchawm bek sam chu han chul sak hliawa Hnamchawm chu fia lo ruai hian a han meng le a chaw hle to ani ti hriat takin Lianrum ilo wathleng har ve ti in Lianruma chu theilo chuan a han bana Lianruma chuan a kut chu lo chel sakin hadam ro khai idam le thua yang a han ti sapa Hnamchawm chu a chaw ti hriat takin amai mit ching le ta dai maya lalnura po chuan engma zep thei ani to lo ti hria in a upa te bula chuan thil omzia a han soya upa ho chuan an lal fanu chu an dem shan lo adin mun an thlirin an laina thlom khop mai Lianruma la nupui nei mai tur ani boxi an lal fanu chu adam zo reng an ringmol lo lal in chung chu themi ang main are thap maya an lal fanu chu an en ngoya ti thei dang an nei der si lo lal lura chu Lka puya chuang chhuakin a khomi pui lal twal zola pungkhom te nena chuan an lal fanu an ngai nat le an ngai ven na ti awangin lom thu a han soya ti thei dang em a ompo ani chuang lo poka khomi pui te chu an in lama chin turin a han ti a ma se khomi pui te chuan an lal fanu mel tha le fel ngil nei le zaidam rual pol thiam tak mi chhia atanga million ber po ang khata en chin tu chutia nuk chat chep to a om to chu chin san zai rel an tum der lo lalnura po chuan ti vak ngai na shebik lovin in chunga chuan alu san le tangota tapa chuan an thu noka akut khing ni chuan alu chu adom wangwanga a en ngai en tlok ringot mai ani chuta lal fanu mut na lama tang chuan lalnu onge chuan lung chewan ka in oi kapal theilo kapar moi kung pui chu tliak ta mo fam changmai turan zong apam mai lua ti in orol chwa meu chuan atap ta von maya lalnura po chu a thut na nga ya chuan thu in atap khur tloka lal ina upa ho chuan an lal fanu na chan te chu chiang taka an hriat to awangin an lainat le zwala mitui talo reng an omlo lal twal zola khomi pui pungkhom te po chuan lal in chunga tanga tap thom an hria chuan an lal fanu chuan pial ra lakai ta ani ti chu an shengal maya an tra zui ta homa Lianruma po chuan lal fanu Hnamchawm chu a en wangwanga a fam ma nge ya a mel voi khat chau mule turin alola thochok ni berina hria a alainat ve hle mai ti thei dang anei to silo lalnu la chu lungchewan kai chuan a tap hom mai boxi lalnura chuan atira a fanu in Lianruma a hmangai thua shil khan kholei do nei a hlau luata a fanu kha a chil shep ani a chutiang nilawa a fanu chu Lianruma nei thei tura ma alo la jok lo kha a in chirin anun na po ina twar lo tur ti te chu han ngai to le a ama chu a indem lo thei lo a fanu ruang chu panhnain a thing thinoka ka fanu kanei chun keima thiam lo vekhi ani ipa himin ngai dam ro ti in sailo lal ro pui lal lura meu po orol chwa meu chuan a tap chuak ta a ni aliam zela lal swak chinga te po chu lam zol khwa a chuan an let le ta der mai Rengpuii chuan Lianruma mu hlan anga hel to te lul nen mi khwal tu ti hriat lo te nen lal swak chinga te an kal tlai khan man mu takin khwa an chwa san thu an shela Lianruma nu an zola chuan thudik soi chi ani angem a hrethiam si lo lal swak chinga tak po chu a shil hai ru khop mai pi chumi an zola chuan an china hriat lo thu a changin ma se khang mi khwal ho kha chu lal lura khomi le sa ti an ni thu ero chu a soya an local chanero a hriat lo thu ina changa lal swak chinga chuan enge ati ang ti ngot chu angai to na lwa tu ani Rengpuii ero chuan thil poimo le man mo thlak taka akalani chu aringa a hmangai Lianruma aladamani ti a hriat chuan alomi na hlim em ringot mai ani lal fanu te an khwa an loilu achin po ni ngot aliam ve ta der mai tlai khat chu nau pangtwal chai ho chuan Lianruma lo ho ti in an auri nak hloma chuti lai chuan an khotlang aw pa chu Lianruma lampana kal chatin Lianrum ilo ho theimo lalin mu ngal chi adu ani a han ti a Lianruma po chuan ngoi rengina zui ve mai boka lal in an thlen chuan an lal chung kwa le upa ho chu an lo kim biaya
a hmangai le a thlak hlel em Rengpuii chuan nui sangin alo en renga ma se anui hmel du tak phena mang anna in thup ru chu a hmu mai hau lo lal swak chinga chuan ka pasaltha I kalna chanchin chu nakin lama kan la soizok don nia I thanglan khan mi khwal tu ti an sha lo te chu nangma ma son turin an ron kala nangber I omsi lawa inu an try ta ani lal chhon lenga mitirte an ni ome I lo thleng tlai shet ani nimin pia khan an kholaman pan le ta a han ti chuai raya Lianruma chu ameng zaw kok mai upashil khuma chuan liante apoi tak zetani thangki male zaliana ten chu mi khwal ho chu an lo ma chona an nunna an chan pha ta ani kalngal ro poisa kan nei lo mesi a alo ti ve a Lianruma chuan engdang ma asoilo lal ina tang chuan a chuak ngala lal swak chinga chuan tlang aw pa chu omzenei tak chuan a han zairala Lianruma chu man mo taka kalin heng thil thleng mek phena hian lal swak chingan inrolna aneya ngem ti te chu angai tu a ma se engkim langchiang sa vek tura rwa manna asiamero aring che silo anu chunga poya thlentira a she chuak le ani ngat chuan lal swak chinga pon thil poi taka thleng don ani ti chu a she tlang hal vek chuan a ring boka nge lal chhon lenga chuan mi le sa atir tak tak zok emni don hlate khwa atanga ama that tura midang roina hun anein a she chia boksi lo lal chhon lenga mi le sa te anni ani pon atan engma buaina tur om shan lo anu nuk chu an lo cha sak manang ti chu athil hlau berani Lianruma chuan a hnung lama tanga ko tu a sha chuan a hoilet ngal thuaya rolo a alo ni Lianrum kalokal vedon khang mi torot tak tak te kha nangma maya ma chon tura I kal karem ti ozong lo ati paper bor maya Lianruma chu pan nai zela Lianruma chuan rolwa I local vengai hleinem hei chu kamimal buaina ani a ati lai mek chuan rolo a chuan mimal buaina iti elo thangki mali zaliana nunna an chan pha a chumi wang shim shim po chuan ka inrol ve hi angai ani ti in ama chuan ma shwain akal zui ta mok moka Lianruma po chuan dan buai tumbik talem lo pakhat lek ni ai chuan pahni ni po chu azia khopang le ati sapa Lianruma chuan rolo a chu thil thendan kimchang taka soi turina hanti a rolo a chuan ni khatvel chu an chamani khwa an ron lu khan nangma ron bitum ngal kha an tum dan ani a ma se nangma ber I omsi lawa ni khatvel kha chu an ngak chi ani chuta inu laka an twana thangki mali zaliana te pon an nunna an chanta ani kha a hanti a Lianruma chuan thil fel lo omini ring ve em ti ina han zot le tlonga rolo a chuan Lianruma soi omzia chu shethiam main ka shelo le kan han kalna a chuan chu tianga thu neu a om kan shelo kan shat lo kara kan lal swak chinga te una vin rawan rel te ani lo chuan a hanti a rolo a chuan kan lal swak chinga chuan langtlang sa ve karwa manna anei chu karing lutuk chia lova inu chunga ngat phei chuan a siam lek ngam tur ani lo shim shim a hanti le a ni po chu sukchen or chawani ta rolo a chuan Lianrum faisa ka ken hi chhumila kongthui tak zo tur kan la nei bok nen cham hnem tur tal kan bar vela ozongin kan chaw chhelu tuk palange ati a Lianruma chu arilwa man mo viau to na chu han hnial te ngot achi ber si lawa korte emo lui kan mu na masak bera khosak chu kan rel don nia kalpa hian sather hlopo kan mumial ma na le alo ti ve wata kanu lotwar sham ro o ifapa Lianruma ka local me kanya tiril ru sau savin kanu chunga poi khoi tu chu ka zwa hau lawang a hanti supa rolo apo chuan lungai reng su kanu chumi chu engtin ma om lawang ti ina lo hnem ve a kang mun kholal ina chuan lal riwunga chuan kangai reng a thathei mot lo taya pi chumi te nu fa chu inron ho san ma ani lal swak chingan aril ro thlak te thut po chu engdang wanga ni karing lo tumdang ane ani nge yang avai bel pakhutwal twal chungchuan a hanti a upa pakhat chuan anni nu fanga inventura lamkal intirte chu aswal chuang po ani lawa anlo dam tha ani le alom omani maya halo ti ve a chuta upa pakhat chuan apoina om hleinem
ni e kan lal fapa te thuron thlen dan rengin lal suak chinga rengin athu azuk ma e mai alo ti ve chuara lal rivunga chuan in lal nu kyang a chuan eng soi chi ani lavania meichhia azonga chhia le chhong ani vei rol nen eng po chuni se taya I Chhiartu nen zutlom ngai le mai ta che u a han ti chun zom le zata lal fapa du liana po chuan eng ti ka nge kan chuang arang lama kala tha ang a eng em an lo ti lo le a tha ani maya a lo ti ve a atuk war jana kal ngal tur chuan thu an ti tur tarum ruma Lianruma le rolo apo kal zelin rolo azok chuan Lianrum kan man mo deu lo chuan inu an khwa an loilu pui man zongin a buai thla khopang a han ti a dule an khwa chu rablut manang miang kalu chilanga ti nia Lianruma chuan ati thop sata rolo a chuan kan ti ta che atop thlengin kan tang du nang chu ti pa chuan Lianruma dara chuan a han beng thak thaka Lianruma chuan rolwa heti tak maya kanu min ngai to apui hi kalom tak zetani thangke male zaliana te thisen hi a thlonin alwang ral top lawang ti in a Chhiartu pahni atana in pezo em te tan pu phubalak chu atum ru hle ani khwapo athim chu ani der to maya an mei cher siam chu chikain an kal le ta zela rolo achuan Lianrum ti in han kova soitum nei ni om tak chuan aka a han ang de uzwaya Lianrum chuan enge ni ve nei angria vakasha chule rolo apo en lem lo chuan a han tiliam pawata Lianrum apoi ngot mai rolo achuan a han tile ngota Lianrum chuan rolo ami zia chu adang ria vasha in ma se an hun ton wang te po ani ve ma na atiril ru a rova engki ma chale vekang kanu po him takin kan shwai ho le anga atop thlengin kan tang dun don nia iti kha an ti a rolo achuan a chang lem lo ngoi rengin an kal le mopa Lianrum apoi kati khop mai kong dang ka nei big silo min ngai da mang che o atiril rumol mola zanpu arei to in thom mak tak tak la sha turatama an bullok loka te chuan sapui thom ni ngei tur chu arile china nakin dewa chuan munzal nuam deuh mai an chuang chuak ta lol maya Lianrum chuan rova khwapu awar hnai to in karing reilote chukan ching sek do nem niang a han ti a Lianrum ero chuan chol lova kal ngar po adu viau na chu rolo achu angai chang velo thei silo rolo ala chuan a ha deve moti in alo oliam ve mai boka Meipui an cheplu a ria buk po swal shan lovin meilum ai pa chuan an han thu ang ren rona rolo a chuan nanglo mu hilla keiro kalo meng tlang lo ange izin iron hol him hlolani si a I chawlu tukange ti in Lianrum chu muzal turin han ti a Lianrum chuan chawla love chawna thampo vani su I ha lu tuk zo kange muza zok to khai ti in alo tang ve fut mai boxi atu mama chu mubi kheksu Lianrum chuan rolo achu veng thongin a chau lutuk a hlau wang chuan chuti ni chuan kan pahni in I tluzal du nang miang a han ti le a rolo a chuan muzal ro keizong ka chaw lo ve ti in ala tangtat mai si a ti chuan an mei pui che chu vur bel hlua in an thu tarana nakin dewa chuan rolo a chuan Lianrum khoya moi ilo kalbo dai renga inula in anchin ka shelawati mau mai boxi ka shat ve chi lo thilte ani lem lo chuan min han shil ve ta che a han ti bo bawa Lianrum chuan meipuyan che chu holle zau thinin shat chi lo a ompo in ka shelo a han ngoi le deu wanga thok a han la deu hoka chuta akal na chanchin chu ti hian a soita a Rengpuii tenu falam tura in kaltlai khan lalnura khwa atangin zual ko an lo kala ati lai chuan rolo a chuan a benga han tun deuh sha a chuta Lianrum chuan soi chun zom le in an lal fanu thang zuali thi ngama anat thu min ron shila lalnuran za po don zo lovin min ron ko tir ta top ani kha ti pa chuan avai bel chu abeng thamal mola a han fop kai ngala rolo a chuan chuti lam mo lo ni jok
ani lal fanu Hnamchawm chu adam thato nge a engatia nangma ron ko chenge mo anni le ti in chik zet chuan a han zota Lianruma chuan mani chanchin soi hi anuam viau lo khop mai ka wan pui ni su se lal fanu Hnamchawm khan min lo ngai na viau ani ome a han ti le chuan rolo a chuan chuti chu a thu azuk le chan po kha atia angoi zui ta deya Lianruma chuan a soitum chu alo man thiam ngal thuaya alu a han bu ngat ngata rolo a chuan ti chuan engtin zel lal fanu chu adam thato emni ti in a han zot le ngal thuaya Lianruma chuan khwa kan thlen nu rei vak lova a hnuka chatta ani a han ti a rolo a chu a chek tlak tlaka avalai nat om ve anu le pa te chuan engki man shat vek wanga ron ko chepo anni nge don chu anni tan po a shom du khopang a han ti chuan an han ngoi dun le angren rona chuta Lianruma chuan anu ain apa zokin atwar thiam lo zoka voi khattal lo thole la I mangai tak I nei theinan kei ipa hian ka thei to baka khosari po do ngai se ka do mayanga ti hiala sin a han ti le a rolo a chuan Hnamchawm chu awa han lainat om vele ma se thachuak le ta si sela chuan itan a buai thlak zwal viau nge yang a han ti a Lianruma chuan a chang to lem lo ngoi reng chuan an thu a an lan dana ero chuan atu ve ve po chu anin ngai to an sat dun mel fu mai coffee nga chata khwa pu avar ani zui der mai ti chuan in siam le sok sokin kalzai an rel le ta a rolo achu anung zoka kalin Lianruma chuan ma a hruai zela rolo a chuan Lianruma hnung lama tang chuan a silai chuan a han tin le wang thin ma se ni thein a hrengang si lo a silai chu a han da thali a atin le thin rolo a chuan ka theilo a han ti chuak deuh phonga Lianruma chu le hoin rova idam thame wamo nangma a ichong le sur thin le ati a rolo a chuan engma ani lo ti ringotin a lo changa chuta Lianruma chu rolo a hnai deuh taka kalin thutak fe chuan enge ichunga thlenga pui theina chepo kanei mial mai the sin a han ti le a rolo a chuan chutiang engma omlo thil thlen dan vel hi kalo ngai to ave mai maya taka isilai khaila mulo takmo kanlal fapa hian alakol thalo mo ti in han zot let daya Lianruma chuan kol to lowang khoila ya emo athe thangbo to nge yang ti in a changa bung somni pathumna atop ta e